Ole patro intern na chuan lelfon ole alwena bazar an kal dun lai chu kan hmu a alwena chuan heta hian in kim an zuar ani hi a han ti a alwena chu nom ti em em a han kal kol velin a du du tu chu han lei kol vela alwena chuan kalpa chuan an lelfon ber ta hian sia lel in chun boilu tuklong mo a han ti a lalfanu chuan ka make albi hian ka ti ai zong zong a ti vek dawna chu wangin boina awm lowang a han ti a chutia an han kal hnuah chuan alwen te pahnih chuan adventure ho in register na thin chu an han thlenga alwen chuan kawngkhar chu han hawngin mi pakhat pa hian lo biain mi te ni tungchang hian soina sa ania han tiin helen bula chuan ven register ro a han ti a alwen chuan heleni an ti bula a hming lenin a soi a han tum lai tak chuan aril tram ema wangin a pum chu a ron ri a heleni chu han nui pa hian helam eitur omnal mai hian in kom zo kang hmiang a han ti a alwen chuan han ei zo chuan a tui hle mai ka por tak zatani a han ti a alwen chuan tui ti ema wang chuan hetiang busu hi ka chin ve ngai don ni hi a han ti a chuti lai chuan heleni chuan alwen lo nei tu in si a engwang nge adventure ni hi tum tak ti in han zo chuan alwen chuan monster wang hi ani a han ti in han soi chun zomin kan hna ber chu lo nei tu ani a ma se demon ho poka bei tel thawang ti na han changa ang skill ngai nei a han ti chuan ang skill ma ka nei lo a han ti a ti lai chuan dragon la ka tanga chan him tak te chuan ni lo kha dragon kha voi kha strike le ka in he kha kan hmu lom han ti in medang ho chu phok te ken an lo menga alwen chuan rang tak mai hian ni lo chu tiang dragon pokam hmu lo han ti in lo nei tu ve mai ka ni hi a han ti a ni lo kha kerot manga voi kha strike ka apu dar kha ka hmu lom a han ti a chuan ani chu na thai han ti in no hi tho pui tur te ani a han ti a alwen chuan hein mel sha tir halin alwen ani thule tho pui chak tak zet to thu chu a han shrila anni po chu in mel sha tin han nei halin lukol pa hi jek ni in helai sampol no hi lamia helai thalkap no hi luk ani ta lamia chuan kan bula local vete che han ti in heta hian lo nei tu pa ngai anga omreng tum ni a han ti a chuta han kal nei dawin imon ho beina kan hmai hruenga a han ti chuan alwen chuan rang tak mai hian chutiang ka thei lawanga han ti a lamia chuan lo nei tu atang hian mi tam tak chan chok tu a in let don ni a han ti a chung ho chuan an kal santa a halin chuan jirang ka tangin emission tan hal don ni a han ti chuan alwen chuan enge jirang chu a han ti a zia chu quest lo tak ile thei lo a han ti a alwen chuan quest lo tak te thei chin chu eng chin nge a han ti chuan heleni chuan G rank ka tanga SS rank thlengin ein thena a han ti a SS rank hi asang berani han ti in ma se G le SS rank kara hian rank dang aloma chung te chu C le B ani a han ti a alwen chuan ramoi lem tham ka bei ve then rank ka up vat do ni a han ti a helen chuan alwen hena chuan a hna tur chu han pe ngalin the forest of gripper tanga m grass som lak chho hi ni a han ti a ekha chu han pek pa chuan m grass hi recovery pil tan siam thin ani a adventure tan chuan thil hlu tak ani a han ti ngala helen vek chuan khala in zia kang khan khang demon te pokha itok mai thei a han ti a rank up vat du ni chuan hetiang hi ti ngai ni a han ti a ma se lo nei ai kha chuan a lo amang ti in warning a han pe ngala alwen chuan a poi lo we han ti in lo nei tu ka ni atang khan thil tam tak chu ka zero lom a han ti a helen chun itumaru le mai a han ti a helen chuan ikal don ani chuan han ti in kor pakhat hi han la chuaka hei ka thil pek che ni a han ti chuan alwen chuan nilowe ka la theilong ti na han hara ma se helen chuan han peluin poi lo we la mai mai ro a han ti a helen chuan a han hak ki hnu chuan alwen chu mel tha ti deuh niang a han en deuh wanga alwen chuan helen chu han kawin helen chun rang tak mai hian engma ni lo a han ti a chuan han soi chun zum halin hne na lom thui soi du ni chuan
adventure angai ron hole nge ka be sei a han ti a Olwen chuan overcoat in peka vain kalome a han ti chuan en chuan engma ni lo kha a han ti a Olwen chuan lom thu ko soi tak meu meu ni Helen a han ti a Olwen le lel funu dor atanga an chuan hnuwa chuan Olwen chuan lel funu nang hi chu ko hroi theilawng che a han ti chuan lel funu chuan nak tuk hian han ti in a soi zo ma chuan Olwen chuan enge nak tuk chuan a han ti a lel funu chuan engma ni lo we han ti in a han kalsan hala Sin dang lo langin Olwen chuan ali sa aken ho chu han la khom tanin chutia Olwen in ali sa oma zong khom lai chuan thil pakhat han hmu in chu thil chu rang takin a han chhar ngala Olwen chuan han en wang wangin he thil hi enge omzia han ti lai chuan a lekha chu han ron ngal vatin orc so hi a in thlapun lai ani a mishinga hin chian thla ni lo mo a han ti a chuta han chiar thun zomin ni lo orc mai chia te hi an chak zo ka wangin mipa hi an chak zo ka ngai ni a han ti a chuti lai chuan a hnung lama chuan orc mai chia lian em mai chu a ron kala chu orc mai chia chuan Olwen chu lo mu fu in a lo du hle hi lo ni a chu orc mai chia chuan Olwen chu thla pui han tumin Olwen chu ring tak mai hian an awa chuti lai chuan Jake ka rong kalin orc laka tang chuan Olwen chu a han chan hima Jake chuan Olwen hena chuan I tha mo han ti in Olwen chuan a that thu chu han soi in Jake hena chuan lom thu chu a han soya Jake chuan Olwen chu a han kai thawa chuti lai chuan Mia le Luke po chuan ron thlenga Olwen chuan he thil hi olsam taka ka hlen thei mai kin ringa a han ti lai chuan Luke chuan a poilo ti soi pali chu ve thei ni a han ti a Olwen chuan a thil chhar chu han phorin he thil enge ni in shem a han ti chuan Jake chuan he thil chu dragon ho phulip pakhat ani hi han ti in Jake bok chuan he thil chhar hi ishal chuan sum tam taka aya I dong ang a han ti a Jake chuan ngai to chhun zomin he dragon hi aduma ni nge yang a han ti a Olwen chuan han soi ve in he tiang olsam taka ka mu thei ani chuan han ti in chuti lai chuan an ni ho omna chuan aura chak tak mai hi a ron release a chu aura ronga chuan midang ho zong zong po chu chet po cha thei lo in han siama midang ho po chu hlau tak mai hian an lo thlan zoi zoi to a chuti lai tak chuan chu dragon chu ron langin amit te chu sen veka amala chu dum vek boka Olwen chuan han hmu chuan ring tak mai hian han awa chu dragon ron lang ful chu rap thlak tak mai hi ani Olwen chuan a ril ru chuan dragon hi aduma ni wangin a skill nei tu kha ani nge yang a han ti a dragon chuan Olwen te chu a hmu lo nge a han kal pela a pen thom rongot po chu rap thlak tak ani Olwen chuan a power hmanga a level en a han tum chuan chu dragon power chaklu tu ka wang chuan a level po chu en hlei thei lawa chuti lai chuan Olwen chu hlau tak hi ni to ang phu to mai ni sin chu in thlakin Helen chu power chak tak mai hian alo uma a han phak chuna pok dar ta veka Helen chu rang taka ron harin tuna mi kha amu manglek chu lo ni a Helen chuan har hnu chuan ka hriat na ka hlo le ta ni mo a han ti a chutia zinga ni hnu chuan Helen chu a thona dora chuan lo le ran to in Peter pakhat hna chuan a hriat na hlo dan te chu a han soya chu Peter chuan lungai loin doctor muturin vakal phodro ti in thurona han pe a Helen chuan ole a han ti ve mai a chuti lai chuan Olwen chu rong rutin ni chuan in ha chu kal tong mo han ti chuan Olwen chuan guide master ka hmandu a han ti a ni chuan guide master room a chuan an hruai ngalin Jake chuan kharam la tu kha dragon kha ani ti din hel rol ani lo a han ti a Luke chuan guide master heng orbras chanchin hi enge ishiat han ti chuan guide master chuan engma a han ti a lai chuan Peter Khan lenin hena chuan lo vein entir mai turin a han hrila ni lo minom ti ro until so hi shet ka do ni a han ti a midang ho chuan a that lo chu a han zota halni chuan soitu dangan nei le nei lo chu han zota Olwen chuan
min kalpel rungata engma soi turom tolo han ti a Olwen chuan thir chhar churan phorin he thili grim ram ngo ka hmu a han ti a chu thila han hmu vele chuan Helen chu lishia chuani nei ni om tak mai hian han omin thil chu han hrele in naupang pakhat nena an tlan chiat lai te chu pa chu grim chuan a tha lai te rong taka hnai sak lai chu han hmu in chu vele Helen chu a thut na tang chuan ni kha hrelawin atlu ta ngala chu ti lai chuan Olwen chu Helen te na lo langin Helen nu chuan John Rain ani thu chu han soin Olwen po chuan a hming le ni na chu han hring ngala Olwen chuan Helen hian datna nei mi a han ti chuan anu chuan nilowe han ti in no pan lai a hria reng na hlo thu le a hria tom chhun chu a hming le a thil nei om chhun ani thu chu an hrila Olwen nu chu han soi chhun zomin kha kor chu kumsom panga kalta khan Shinas lui kama Helen le khami kor ko chung khan kan hmu a han ti in Shinas lui kama Helen an hmu dan chu han langa chu ta tang chuan a hun kal to engma hre chuak thei to lo ni han ti in Helen an chhar dan le an enkol chho dan chu a han hrila Olwen chuan Helen nu hne na chuan Helen chu a tan pui ngei tur thu chu a han hrila Helen nu chuan Olwen hne na chuan thil chu han pe in a fanu ta na thei top chu a in huam awang chuan Olwen hne na chuan lom thu chu han hrila Olwen chu library a hian lehkhabu hrang hrang lo chiarin Ouroboros hne thei dan ringot chu lo zonga lo wang chuan thindim tak hian han anga Olwen chuan thil pakhat han nei to in Miss Jen soidan kha chuan kumsom panga kalta khan Helen hi an hmu a ani chuan chu ti hun la damage report chu ka en thei mai thei a han ti a ma se van doi thlak takin ani chuan chiar theina nei lawa Olwen chuan chumi library ngak tu hne na chuan kumsom panga liam ta a damage report chu chiar phalna a han dil deuh mut mola ma se ngak tu chuan a chiar thei lo thu chu han hrila chu ti lai chuan lai funu chuan kein ka chiar thei ngem a ron ti a lai funu chu rong kal hna in ka lo chiar ange a han ti a Olwen chuan lai funu hne na chuan a tan puina wangin lom thu han hrila chu library ngak tu chuan lai funu han hmu chuan phok hlai in thatak mai hian a lo bia a tak mai hian englampang chu moi du a han ti a kumsom panga liam ta damage report chu a location ne min pero a han ti le a chu nu chuan room pakhata hian Olwen te pahnih chu han lu tirin chu room a chuan lehkhabu tam tak mai hi a awma an duh tak lehkhabu chu han hmu ngalin lai funu chuan Olwen chu han pe a kharam atuk chiat laia kharam pui tura kal hoin snake nu tam tak an chhei thu te chu han chiar fu a Olwen chuan scale tam tak an chhar ni chuan Dragon Ouroboros scale chu an lo mai thei a han ti a a chan chu Dragon Ouroboros ho hi altlat an ni mai ba ka an scale te hi atak mai mai ngai lo wang ani lai funu chuan hetiang thu hi eni lal chung kho ten ang vai nge engma kan hriat lo a han ti a Olwen chuan tai to hle ma se naktuk hian he honor thi keima nge hi nga chui don ni a han ti a lai funu chuan keipoi bula ka local ve nge a han ti chuan Olwen chuan rang tak mai hian i local veng mo a han ti a Olwen te pahnih chu Erebul kong lu na an va thlen chuan lai funu chuan helma hian Erebul khaw chu awm a han ti a Erebul khaw an va thlen chuan Olwen chuan a chiat hma chuan khoro pui tak ani don hi a han ti a Olwen chuan chu ti lai thlarau pakhat awm ve ti chu han hre thei in chu vele chu pa bula chuan rang tak mai hian a han tlan phei ngala Olwen chuan heta hian i awm ti ka hria a han ti a chu vele naupang pakhat chu ron chhuakin chu naupang chuan mi hmu thei emaw a han ti a lai fanu chuan khawi naupang ma awm lo hi han ti in em vai nge ka hmu ve thei lo a han ti a han zong kual lai chuan Olwen chuan a awmna chu han ko hmu a
chu naupang chuan Olwen te hnenah chuan a hming chu han hrilin fry anih thu han sawiin a tawng hre theitu tur reitak a nghah tawh thu chu Olwen te chu han hrila.